Thil makle lo om episode 18 Khowela Hospital rang na sa zual somte somna St Elizabeth Hospital St Elizabeth Hospital chu kumsang khajriat somnga panga adin ni in rirulam boi ho enkol na hmun lian tak ani damlo enkol sangriat chuang lai na in damlo then khatte chu khungran ngai hial khopa rilu boi na sa te an ni heng hun laia hospital reng a hian damlo te ti hri omle ngai sak alhuar em a dan nilem lo ma se damlo te chu damdoi en chin nan te an tak sa peng le bung sang te po ruk sak an ni thina ruang tam tak te chu chin hriat lawa bota te a om nual ani he hospital chunga hian mi hring tak sa peng sang te chu da tha in inzir nan an hmang thin ani heng damlo enkol te po hian rilru le taksa a hliam an tuar na sa em thina heng wang te po hi ani ang he hospital po hi atlo tu ten thom dang lam tak trapri te natuar au thom ri te chuan he mun hi alwa thin ni in an soi he hospital chunga te hian boruak a in thlak thut thina achangin aluma achangin avot le mmc thin ani heng mi thi to tharau rilu damlo le natuar reng te hian he mun hi tun thlengin an la lua ni a ngai ani Pakuana Royal Hope Hospital Florida Rama Royal Hope Hospital chu kumsang khajasari somriat pali a hon ni in kumsang khajariat somni pakhat chuan kharle ani he hospital hi kumtam tak hnuwa sak that le tum ani a he hmunan hathok te chuan anrin lo deuh thil an tong tatlat mai he hospital hi hmanlaia American ham chikhat te thlan mol hmuna sak alo ni a hei wang hian he hospital hi Florida Rama chuan hospital sharna sale thon thunga ber ani reng ani he hospital a hian maktak main khum te chu ama in acheson vak mai thina doctor man ro te chu ama in atadar remrum mai thin ani heng ba ka po hian thil mak tam tak he hospital chunga hian mi tam takin an tong to thin ani Pariatna Trangul Sanatorium Canada Rama Trangul Sanatorium building hlui to tak chu movie sang ale TV channel te video siam nan an manglar le a he mun hi TV natna vete en kol na mun ni in damlo sangli chuan he muna hian nunna an lo to ani kumsang khat zakwa somnga pariat khan he hospital hi khar ani a he min hu re lo te a hian hon le ni in kumsang khat zakwa somriat pathum chuan he mun hi ro san ani ta ani hetatang hian he hospital building hlui tlo tu te hian thil mak le danglam tak an tong thin a heng hospital corridor te hian thok le khata boruak te a in thlak danglam thut thina achangin alum pupa achangin maktak main avot le mai thin ani hei ba ka hian thla ni om tak mel nei deuh si hu chiana fin fia tak thei si lo te thil danglam tak hu tur om fau ani heng danglo thito te tharau hian he hospital hi la chen chilin heng tharau ho hi an la chon lo ni a soi thin ani Pasarina Downton State Hospital Downton State Hospital chu kumsang khajariat somnga pali a Downton Massachusetts din ani a he hospital hi riluboi da nani in riluboi boro pui te tamna ani a tual tha mangtele nurse mi somthum pakhat lai lo that to te an ni nok mai chu mai ni lawin he hospital a thok doctor le nurse te po hi an nep chuang lo then khat soidan chuan heng doctor le nurse te hian an mi enkol te chu he building noya hian shroi luin satanic in thoina te an nei pui thin anga soi a ombok he hospital hian thon thu anga boka tun thleng in he mun hi aral tri in atlo tu te reng po hlauna in aman na sa thei hle ni in an soi hei mai ba ka hian ramsa eng ti hriat lo hian helai muna kal te chu azuin an mulai te chu a en thathin ni a soi a ombok Parukna Severals Hospital England Rama Severals Hospital chu rilboi en kol na mun ni in kumsang khajakwa som pathuma hon ani a he hospital hen thon thu tam tak nein helaya andam lo en kol dan hian soi a hlo hle thin ani he hmuna dam lo te hi en kol tu te hian experiment ta tan le inzirnan andam lo te hi an hmang thin a electric shock mangten hengdam lo te hi rem ani thin ani
he hmuna omte hi a then chu ril ru boi po ni lem lo mizautin son fa kan ti ang te po hi admit an ni thin a heng fasha te hi a hring tu tele an chungkua ten an enkol du lo le an za puite an ni bok helai hmuna doctor te hian heng dam lo te hi an thu ang le an du dana an om lo chuan shrem na satak pek an ni fo thin ani he hospital hi kumsang khat zakwa somko pasari a khar ani he hmun hi paranormal lampang chui tu te tan chuan hmun pui tak ni in heng building hluya room sang sanga ta hian dam lo thita te tharau chu na satakin aleng vel ni a ngai ani a he building chunga mi thida khom na phei hi chu tharau tam takin a chen chil tlat ni in an ngai ani pangana Pennsylvania Hospital chu kumsang khat zasari somruk pakhata hon ni in Philadelphia rama chuan hospital sang saber ni a soi thin ani he hospital po hi ril ruboi te enkol na ni in hengdam lo te hian ti ri thei an tok na sa hle a he hospital kota hian dam lo te chu ti luina in soi zoi na hun nei tir thin an ni a hetiang huna hian khomi pui te chu local khom thinin hmunom thlirin hengdam lo enkol mek te hi an au nom na thin ani he hospital kota hian William Penn lim adinga helai hmuna mi te soidanin he lim hian rau na in thabel zana piangin he lim hi alo nung thin ni in an soi helai hmuna dam lo enkol ten an dam lai po a na sataka diriam le hriom an tor thin wang po ani ange he hospital hi tharau tam takin ala chen chil ni in an ngai ani palina Waverly Hills Sanitarium chu Kentucky rama kum zabisom pokwa na hun lai khan din ani a he hospital hi TB veite enkol na mun ni thin in he mun tlo ngam te chuan thil mak tam tak le tharau he mun chen chil tlat tu te hi an lo tong fo to thin ani heti hun lai hian TB veite hi enkol na dam doi lo om lowin enkol tu doctor te le nurse te chuan kong sang sangin an dam lo te hi an enkol china a then te chu zei te tokin enkol na en chinna nei nan an hmang thin ani heng awang hian an dam lo tam tak te chuan nun na an chan thin a he hospital hnuaya ruang thu rung na mun te chu mu chu ni in heng hmuna kal te hian boruak danglam tak tak an tong fo ani helai mun tlo tu ten thla an mu na sat te pahnih ni a an soi chu mi panau pang bol ne na in fiam lai thla le meiche pakhat Mary ti a in soi ani a heng lo po hi tharau tam tak cholna zonga wak vel po an ombok ni in an soi ani Pathumna All Changi Hospital kumsang khazakwa somthum panga asak All Changi Hospital chu Singapore rama hospital sang na sa ni a soilar ani a he hospital hi reilo te hnuwa Japanese hawin prison came atan an mangle ani heng hmuna an man le an da te hi in hrimna ruma omtirin soisak le ngai sakna chitin reng an tuar thin ani mitam tak nunna chana hmun ni in an soi he hospital hi rosan ani nu hian film le video siam turin le thilmak danglam tak tak ton in beisain an tlo ta fawa he hmuna kalte hian an soi danin he hmuna mi thito tharau te chuan he hmun hi lo rengin an na tua room ri te chu ala hriat thei thu an soi ani tin he hmun tlo tu te hian he hospital hlui le avel thleng hian tharau eng emoni chuan azuin a chen chil reng thin ni in an soi bok ani pahni na Ararat Lunatic Asylum kumsang khazariat somruk pasari chuan Australia rama ril ruboi enkol na hmun lian ber Ararat Lunatic Asylum chu hon ani a he hmuna hian dam lo singbi ti me enkol thin ani a he hospital hi kumza somthum chung hon ani meu chuan dam lo thita te chu mi sing khat le sang thum an lo tling der to ani Aradel Mental Hospital ti in a hming thlak ani hnuwa kumsang khat zakwa somkwa pariata he hospital hi khar ani ta ani he hmuna hian tharau in lar tam tak hmu thin ani a nurse thomnowar in thuamte kongka in chum riwak wak tele boruak lum le vot in thlak thut thut te chu he mi hmun tlo tu ten an thil ton thin ani he building chung hmun pakhat phei chu akal pel tu apiang ten eng emo hmu thei si lo chuan amanin aron tham zia ni in an soi ani
pakhatna Penhurst Asylum Pennsylvania rama omchu hospital lian le rap thlak berpol ti a soitrin ani kumsom sari pariat he hospital hi hon ani chung hian andam lo enkol te hian na sataka soisak le thla thlam an hloa he hospital hi alianin mi sing khat lai bor chu a admit thei ani he muna dam lo te hian ngai sak an hlo lawa dam lo then khat phei chu chainin an hlinga tual tha tu boi thlengin he hospital hian anei ani dam lo enkol ngai an nga lutuk wangte po ani thayang dam lo tam tak te hian enkol na tha an dong lawa chu aya hremna na satak an tuar zok thin ani heng zong wang hian kum sang kha zakwa somriat paruk chuan khar alo ni ta a ma se tun thleng hian he hospital hi atlo tu ten thom mak tak tak tele thil danglam tak tak thleng thin chu an la hrefo ani athen chuan au thom te thil ama a che son tele voice recorder thil rap thlak tak tak lo rin record te an tong fowa kalbo ro ti te ka that ang che ti te le engwangin nge ila kalbo lo ti te chu an voice recorder te an video recorder te alo in record tel thin ani ka channel te in lo thlir wangin in chunga kaloma min lo subscribe in min lo like ve nge don ania